pagemaker kan zir lenga pagemaker a hian ma kan document setup te kan zir nual to a tuna chuan dopa kan lu le photang do pagemaker a kan lu tanga chuan document setup kha niwa kan kala A4 a kan seta kami kha ma kan zir to a chuan margin po hi 0.5 a 0.5 kan danga ti khan okay nga chuan tuna hian hei tuna kan local ta document kan lo hong ta document setup that lena ka chu kan ria file a kan kalta chuan ta hian preference a kan kala general a kan kalta measurements in hi ta hian inches zong kan hrethiam lo emo kan du lo ni chuan millimeter zong pon kan du chuan millimeter sing kan ta kan okay nga file a document setup a kan kal that le ka rei mm in lo om to ta ni ka kha kan hriat tan chuan mani hriat ol sam dan khan kan da mai don ta preference a general a inches hriat ol zok awangin inches ke ma chuan ka da mai nga inches in ka da nga chuan hei vertical ruler hi lom ta hei poi inches ni du da du lawa mm da du chuan ni okay nga mm ni da nga i du lo jo file vocal le nga preference a general ai kal le nga lai hi inches ni da le nga ti khan ka jong khani mai chuan kha kan no hridonia chuan tuna chuan ma sabera thu kan chunga lai mi hi zoom in thei anita ma se zoom in lowin all something shortcut key mangin idu te khan ti ve lom ta control le 1 met me ang control le 1 khai me danga chuan hei poi hen tool mang lo hian hen tool mang lowin nga khoya po text ta po lo mang tala alt met anga alt met chungin choice on thei ta ni alt met chungin khani choice on anga fit in window a chuan control 0 met le me ang control 0 meta control 1 meta chuan alt mangin lo potson ta ni alt khai met bedeng anga tian alt bedeng chung khan te alt bedeng chung khan noina po technical theita chunglama poi kal theya chuan control 0 kha fit in window anita kaka kan hriat ta khan ol sama control 0 control 1 an me mai khan control 1 kan metan thu kan no chudon ta control 1 kan me mai khan ron lang maya alt mangin choice on mai ta ni ti khan po kan choice on theya kan ta he kan chudon ta thu kan chule phatang thu kan no chuta ni ai chu du kha in chu mai don ya brown fox thumbs kan chu be le shum chimanga ti khan ka lo chuta ni chuan hei hi ka select ta ni control a ka select all na ni thau ta ni control a me kha control z chuan control a me tanga control a chuan a text hi nge a style te a font hi kan lo change don ta ni font kan change du chuan hei hi control palette hi alom lo thei ta ni window ai kala control palette lo lawa window ai kala nga so control palette ti meng tikhan hemi toolbox po om lo ni chuan window a so tools ti meng tikhan tai rang han window tang khan so vek thei color po du chuan man du chuan kan lo chuta hei hi kan lo bold du ta ni bold ti click theya tikhan chuan bold click lo pon control shift le b control shift metal to control b tab loin control shift le b metanga loin bold tanga control shift le b thoi me le khan loin undo le me don ta boi khat boi ni ka click a word khat select a control shift le I italic ka da le a kan ka select le hi control shift le u underline shift ka me tel zel ngai to ni ju Microsoft Office Word da cho control B te dik ta pa control B control I control U ma se
pacemaker a chuan control B control shift B control shift I control shift U ti khan shift kai metel tawang chuan hei hi reverse chu avarin om de hi avarin om de in reverse click khan a duma kha avarin om chuan hei hi ida le de chun reverse click lenga ti khan chuan hei select a strike through ni le mai tai chu hei poi select lenga hei hi small caps ange ate si horop lian da nania hei chu big caps all caps ani mai han hei chu horop pui vekin da nania lianin hei chu horop pui tho si horop pui si ma se ate chi da nania chuan hei hi superscript ani ta superscript in da lenga hei subscript in da lenga kha superscript le subscript doni ta hei kan select ta nei kan huang hian loen bang bangila thu hi kan ti lian ta ni thu hi kan ti lian a hei hi size ti len na ni mai ta som ni poi chu type thaya som pa ni vel hi pa ngai ni ta se khan chuan hei hi chu leading ania hei hi size ania chuan hei hi leading ania chuan hei hi tracking chuan hei hi very loose pon na da thaya very tight pon kha tracking kha andu du kha kan set the ni chuan hei kerning ania kerning chu kan mang chinang an letter kha in hlat ta ni kerning kan tuna alai hian lo lenga ta hian lengtir che du chuan han select thei ta I click thei ta ni click thei a du lo ti te thei ta hei te chu po hei ti te thei ta hei te hemi te chu po hei ti te thei ta ni chuan hei leading hi ni ta leading chu control A kan hmeta control C kan hmeta kan du na la ya kan paste do control V khan chuan control A kan hmeta control A kan hme hian ta hian leading hi ho lang chiang leading hi som hnia da chinang kar that kha som nga da ang khan leading chu kan tha thiam mai ang line spacing ani chu leading chu line spacing ani khan ka kan thri ta nei hi a text ti hlai na ani mai tai text kan ti zoom in kan ti hlai thei boka ni kisa text cho khamo hi ti hlai ta ti kan ti hlai thei at letter kha in hlat thei ta letter hlatin chuan hei chu text chung ri mai hi horizontal scale ni mai tai chu horizontal scale ania chuan hei hi kerning ania chuan hei chu tracking hei chu point size ka ni mai ti len na le ti tet na .18 da meng ka letter kha in hlata andang lam na chu kha lo ni mai ta ni copy na kha chu control A control C control V paste na ni le mai ta click anga rim lo nuai se di khan rim lo nuai no manga control A nia hian fonts kan change thei ta ni fonts sang kha kan du chuan kan mang theya horop sang kan mang thei ni kan horop sang kha kan mang thei ta rang hian kan thlak theya chuan min hui kan click le chenga lai hi paragraph attributes button ti me ta mi ka chu character attributes button ania chuan attributes button ve ni mai ta pakhathi character ani pakhathi chu paragraph alo ni ta chuan noi kan click che ta ni paragraph attributes button a chuan left da na right da na veilam pangain rual tir du chuan veilam pang kan click a dinglam pangain rual tir du chuan dinglam pang kan click ta ni ka aman na ni mai ta chuan hei hi center da na chuan center kan da ta chuan hei chu justify na
justify ti kan atlang rule na ni force justify kan mang chinanga lai mi kha aling amaleng lo ma pot mar be ka in chen tur khana da vek na ni force justify ni ang khan he ju justify pa ngai ni ta chon hi atlang rule lo ta kan sere kang hei kan sere kang ai mo control e kan met theya then justify na control shift le j poi met the ni control shift le j met theya jaga justify na ni control shift le l ni left control shift met the khani mai word nen an lo na chu control shift le l met khan veilam pangin rola control shift le r dinglam pangin rola control shift le c center in rola word aka jong control e kha center da na ni ta ma se pacemaker jong control shift le e hi a c hi center da na ta chuan control shift le j da ta tlang lo rol ta control shift le f i met ta ni force justify lai mi hi alo pot mar thei vek ta ni control shift le f kan kha force justify tlang rol lai mi hi line kha apot phei ta pa atop ami varwal tur khan apot phei tap ni chu control shift j ti khan chung kha kan hriat tan poima lai style ania style body text caption hanging headline subhead kha du iman du le du lo kha ni mai ta no style lang first indent line hi 0.5 inga da chinang ka true a Fifa kan adang lama ka chu ti chin kan chu thiam mai lai chen ve la hin da don tai la mon tru ve la da chinam tru pola wana he tarang awan tarang in chi khat ve la khang an da ta chuan he hi tam bang ve thunga yan in chi khat ve la an da ve lenga tang kai chin kha no nim sila chuan hi 0 ve gen da lenga 0 chuan hi 0 ka da lenga ta hian pointer tu ka click ka ma ka click da hian lo lang le ta ni hi chu move na lo ni ta yang kan move mai ta ka khalo ni ta chuan nei tia move mai hi sama jo ti khan sama samai ni ka chuan hei hi kan rotate du chuan kan rotate du thei ta ni ta yan 5 poi chu theya rotate du chu ti khan 10 poi chu theya nu lo chon 0 chu le mi ngai in taranga hei chu sai he zong in 5 in ka da chinang da lang lo som panga kan horop on som ni kan control palette chu chu kha lo ni ta chuan hei kan select edit tangin copy kan ti thei control c control x cut na control z undo hi pacemaker kan hriat tur chu undo hi voi khat che thei ni chuan chua ti khan control z kan he pon lo lang thei tho ta ase te kan chu je la nge mo kha delete kan nei to ta delete kan nei to control z kan he le khan along thei to le tan delete dang kan lo he to khan he ta khan avalet thei to lo chu kan thredo ni chua hi kan copy men control a control c control v control v control a control c control v kan tianga ni lo pani kan select theya kan select anga chu edit atangin copy kan tia chuan
tiếng click nga ai kan tu na lai kan click thei ni kan chut na lai het apo kan ba click thei pageboard apo chuan edit a page kan tita ma se control F meta la control F meta lai mi chu select ang chu page maker chu all sam na le lai le har na lai pakhat chu ni veta ma se all sam em man thiam chu nei hi tiang an da thei ta kan all sam em ta ni chuan text chi lo chu ton ta thei hi te ni lo drag zoi ta ni chu ta hay mi drag chu nga khan clear chau khan thu om don ta adanga a chuak thei lo ta khatianga om chuan pointer tool mangin ni click anga hi pot zau mai ngati khan hi pot zau ngai boina kha lore mai don ta ni ti khan chuan ti khan ni tu kan ni chu thei don ta ti khan ne ta khan om phei ti thei vek don ta ni kha page maker na chung kan share ta na point mo chu ni ya chuan select ya edit kan kala mai select all lo ma chuan hemi ne hen zoom lo ta in zoom lo lai chu hi ka click a ai hi ka du na ka move thei ta ni ma se ne in zoom lo ta in zoom tu ra ka du hi ka select a control x ka me ka ta a dot che hi ka han da don ta ni lai dot che hin control v ka han me ta nga di khan control a ka me kana select all dul thei to don hei pom mal chu no ma mal la ran pa cha pina thu pui tur kan du te ni chon thu ran ni se ti khan heta hingan du tlang da theya thu pui kan da thei ta ni har salwa chon kan tu lo chon hi kan pot tiang kan pot chau theya kan pot chonga sen hei lo om chon thu om ti na ni mai je sen lo om chon thu om lo chon sen lo thu om chon sen lo meng kan po tu chon pot te thei ti khan du na hunai move thei mai ta ni all sam em ta kha page maker all sam na man nom em na lai chu ni ta hi heta ba da thri tangan dip ngan da thei ta ni ka kalo ni sela chuan edit kan kal le ta edit story lo ma ji story chon thil kan lo edit teu thei ga edit story ni nang khan thu kan edit thei ta then be nga control e kan metang thì cái nấu edit trợ ta không khá lâu như mấy ta nè chuan khá ta chuan page khát châu gan da ta nè control rồi kan delete thầy project kan met liang edit undo na redo leang ta hian page khat chau an nei bangin right click in add to pages kan tinga yo pon right click in insert page kan kan du zat page khat chau kan du jam page khat kan tinga before apo kan da thia marama po hemi ma po kan hei kan click a hemi right click in insert page hemi ma kan da du chuan one one kan danga after before kan danga 4 5 alo ni 5 ma om da 4 ka 5 alo ma chuan tan 5 lan chin nan chuan tu lo chuta 5 ka lo chuta ni right click insert one before kan 6 to heta hen lo nei to number 5 na ka 6 a pheya kan 5 na hi 5 na lo ni ta ni nga right click remove page chuan 4 5 6 thing du chuan ti khan 4 5 6 okay 4 5 6 kan delete le mai ta ni ka delete page lag lu dan ne delete le remove le dan chu ni mai ta chuan thu kan lo chuta kan thu chu thi kan save don ta file a save kan kalanga file a save kan kal thei ta yan hi pui be do fekin main kan tinge file a save kan kalanga kan save dona desktop kan save anga ting main thì cần save main chuan save anga close anga main kan va hong leang main kan hong lea chuan hi close anga
chuan file la hian hemi hi kan lo edit ta main ni lo hi temporary kan ti nge chuan tikhan file la save i save le tap chuan ma main kha om to don si lo main kha replace mak don sia main kha om to don si lo chuan chuan thu te poti ni lo edit theita thil dang poni lo edit theita ni chuan chuan thil dang poni lo edit theya ni po hi he ta ni lo da de theita tikhan ama mi main kha a bawi du lo chuan file la save as ai kalanga main kha bawi du chuan file la save as ta hian temporary ti ni chunga save anga tikhan apan hin lo om du nang ma se chu tiang ani lo ba chu tiang ani lo ba hai hi temporary ti ni chua hi file la save ka le tap chuan ka nei hi lu tanga temporary ti khan lo om don ta chuan chu wang chuan main khai la du ni chuan file la save as sa khan a hrani save ang kaluta revert thik om zia ber chu kaluta chuan hi kalau delete ta hei poka delete ta chuan chu thu ko chuta ni thu ko lo chu vek to ta tikhan hi kalau ting lo ta ma se ka du lo le chuan emo ka du lo le chuan file la ka kalanga revert le nga okay nga he document ka hon tira lo om ang khan ron om thale aron om le vek doni kha gan shadoni ka jong khani ro se